he documentary ithlir me khi anei tu The Incredible Journey rem ti na chop chua ani helai a thlan hlui to taka hian ro phum hlu zet mai chu mu chua ani hlo mai kete phinom mun Jerusalem kul hlui pon lama ka oma helai atanga hnai te a hian kong hlui to tak Jerusalem atanga Bethlehem panna kong chua oma chu Judah le Benjamin thla te khoram ri ani tin hetlang Jerusalem ral mai a hian thlan pu hlui tak mai pasari a oma chung te chu moi le nal taka kerni in chinai lunga a changzo to ani heng puk te hi chung ko thla kal zel te in phum na na siam ani a chung lam tlabal to tak te ani nok hlom heng puk chunga hian mithi anjal na thin lungdo zo la om nge ya heng lungdo ate hian a in dota ruang anjal na ata na siam bi an lu le tak samila an per kuak te chu mu thein ala om bok mithi ruang te chu an ru te alo ro hun thlenga da in chung ru ro te chu ada na turbi ka bo man siama chuan khungin puka te chuan an hung maya chung lungdo hoi te chu ker kwa in ru ro da nan te po an mang buka chu tiang chuan mithi nang te tan po mun ola om thei pha ani heng puk te hi thlanmul chi khat ani deuh bere Archaeologist pakhat Gabriel Barkay chuan heng mola thlan puk te hian thuruk engematak kengtelina hretlat teka a hmun chu zirchian na nei chilta a chutia an zirchian tak taka chuan heng thlan te hi temple masaber lal Solomon a hun lai ami kum sang ni zaruk lai maya upa an ni ti a hrechuak ta ani tunhmain heng thlan te hi suamhmang ten an rok thrin ti a hriata chunga wang chuan mithi chhia an da thil hlu te ngai hruina angchi te baka hriak rim tui te le robom te po engma hmu tur om to lo Barkay le apol ten an zirchian puk thlan hnung bera chuan mithi zal na lungdo pakhat chu alo chim nuai mai ti an hmu a chung lungke them te an han then fai chuan he khur thim rui mai hi alo oma a chung an han bi chian chuan ma sang ro thil thu tak tak mai an phum tel sang chuang lai mai lo om chu an hu chuaka chung thil thu tak tak zinga chuan silver siam le kha phek pahni te tak te hi alo oma a zial ni in doi thil laka inven nan le van nei na thlen tur siam te po an ni an han phel chuan a chunga chuan puithiamin mi puite mala som sak dan tur numbers bungruk chang som ni palia tanga ni ruk ami chu alo inziak lalpa chuan mal som chewin veng cheu se lalpa mel chu in chunga eng sela khongai cheu se lalpa chuan in lam lo hoi sela thlamon na pe cheu se ma sang thil hlui bible thu je na an ni ti chiang reng mai kumsang ni zaruk chuang lai liam ta mithiam bi ten heng silver le khaziela thu an ker lai hian Solomon temple po kha ala ding nge ya zol nei Jeremiah dam lai ni in nal Davida tha te lal lai po ala ni nge thil chin sia tlak tak pakhat bok chu chung thil te chu hluin upaveu to ma se tuna kan Bible mi nian hian a thuziak ain ang chi mai thuziak hlutak ani a hlut big na le apoi mo big na dang le chu Bible a thu inziak ang chia kengtel thil hlui ni saklia lowa Bible thu ziak ataka hmu chua to zinga upa ber ani na chu ani Bible hlutna ti chiang tu poimo tak an ni ma se chung chau chu Bible hlutna hril tu an ni lowa adang po tam tak an la om Bible hlutna tak tak kan hailan lai hian min lo thlir zelang che thon thu pakhata chuan lo nei tu hausa tak pakhat hian thina ko tlanga online afapa te hnena kalawa hian ka ro te ka phuma
hausakin du chuan lo ha yang cheu atia a thi hnu chuan a fapa te pahnih chuan an pa berin lova a phum ru thingrem hlutak ninge ya an rin chu zong hmutur chuan an chuak ta a man ro chakim nen phim khur le tumru taksi chuan an lai ta chiam maya darkar tom fe an zon hnu po chuan lo cham anin ti hle uluk le zualin an ramzau tak chung leite chu an han laia bong tu thlo ha in a thlen phak pia lam thlengin an ha ya ani ber mai ma se ro bom om reng reng an hmulo fur pui lawin tran dona thlai chi the turin an hna chuan chol sana ni pui lo thota lo zo hun lo thlen meu chuan an va thar hnem te reng em an la mu ngai reng reng lo tam an tharani an ro zon na lama le uluk taka an la ya tang chuan an zon hau sak na chu an hu a an parem ruat na fing tak chu a hlo tling chiang hle thung chelna le hau tak taka le an lei shram shram na chu a fapa te chuan an ro chan le an hlok pui berlai ani tuna khan nang po in ro hlutak chuan tam takata i hena pek chu i ro chun mek ani phu mani a lawa te nilavin le khabuwa zok hian i hne na thutiam tu chuan het hian ati nunin apek thei thil thra le moi berber neya hausaki du chuan he le khabu hi wong ro tharau lam man ruwa i nei zong zong nen lai chuak ro chierla zirla ngai tu ro trong trai bokla i hun zong zong seng telin a chunga hian ro hlu berber i hmuang chu le khabu chu bible nge hi ani tuna i bible kha shriat reng tu re ro chu kong tam taka le khabu dang nen ain ang hle alan dan ngota tang hi chuan le khabu dang ai na hlu jok ti tu man an ring lo mai thei ma se keula chiar tran la reilo te a ro hlu tak i hmunge yang dik tak chuan thinlung tak le za taka chiara piangin tharau lam mal som na du om tak chungril muanna limna chakna huai senna finna le fuina kan mamo em ma se nei hlei theilo hiala kan ngai thin te chu an chang thin heta hian ro hlu highland tur tam tak a om i chiar tam po le i hmutam nge yanga i kewa piangin a hlut zia aron langang ani na taka chuan limna le fam kimna thuru i hmu chuakanga khovela chele thra alo om chan po i hmu chuak nge yang thi nulam thil nunna le thi na thuruk chu i hriat thiam pha bokang i hmalam hunin nang le i chung te tan enge a thlen don ti a hril che anga i tan chanchin thra i hmu chuakanga chungril thlamuan na dik tak i hmu bokang tin maktak mai chu he ro hlu hi mi zong zong tan ani bok mi tu ma ani na wang emo avun rong emo dan emo awangin anei khap an nilo hele khabulut na hi tu tan po ania an sa khua an nam an na thole million le mi te po clear sang lovin chu ro hlu tak chu war po ngei chi ani min ring top ro han lu chil ve photla engma chan tu ri nei lo midang te po in an tia ne na chang tu an ni pha ania Guinness Book of Records chuan kum engemaw zat kalta chung khan Bible hi butluk le ding on nga chut ani to ni in atar langa chu Bible tluk le ding on nga zinga pakhat chu ikuta a oma le khabudang zong zong a in adang lam ti po ishria i chiar to lo mai thei ma se da bawri lo photla tun aya chiang zok hian in zir chiang teang abul tran nan thil chiang takalang chu Bible hi adang lamani ama sabera chuan thon thu chun zom zel nei lo chi ni inalang abung zat le achang number te hian chiar ti chak om lo lek lek jok tin chiarliam chi ani lo ti achiang bok i Bible kha a chut manga zirin a chung thu te po thu un pui pui le tong hlui lam deuh mai ni in a hriat mai thaye chu ba ka zona dang om thei bok chu engwangin nge Bible hi thuthlung hlui le thuthlung thar tia then ani Bible hi tuin nge ziaka engtika nge khoya nge ti ingei tu to nga yem thil tak tak nge zia chok mai mai mitam takin Bible hi lekha bu thiang hlim angin an nga ya
pathian le khabu emo pathian thu emo ti te nan soya enga tinge achano omem arin tlak tokem heng zong zong zo na hi poimo tak ani ama saberin he le khabu pumpui hi han enila diktak chuan le khabu pakhat chau ani lawa le khabu da khom ani zo library ti te poinan soi fo thin ani na chena om bible tamzo ka hian atlang puin abu in then na phek masabera zel khan abu ming sang sang te oma han keu chuan thuthlung hlui ti mingpu section hnuaya khan lekhabu somthum le pakwa omin thuthlung thar ti hnuaya somhni le pasaria om ti i hmu anga awain lekhabu somruk le paruk ani abu kan ti than khat chu lekhabu taktak ni lovin lekhathon te ani nok mai phek khata zia len thei khopa toy te po a om ve bok thuthlung hlui le thuthlung thar inan lo na chu thuthlung hlui chu Isu Krista hunma azia kania thuthlung thar chu anulama thuthlung hlui bua ahnung ber malakia zia hun le thuthlung thar bua masaber mathaya bu zia hun inkara hian kumzali velatla ani sab tronga testament ti hi latin tronga lak chhon ania a om zia chu thuthlung emo inremna emo ti na ani thuthlung hlui hi Krista hunma a pathianin ami te hne na thuthlung a siam ni in thuthlung thar hi Krista local hnu a pathianin ami te ne na inremna a siam ani hlui han ti chuan ma sang thil thlak dang lam to emo man to lo emo ti na mai ani a pahni hian tun thlengin ala poimo hle Bible zia hun chung hi kum sang khat zaruk zet ania Buma saber Genesis hi Isua pianma BC sangkhat zanga vela zia le abu hnung ber thupuan hi Isua piannu edi za vela zia ni in zirbing mi ta chuan an chu tani busomruk paruk zet thon thu lekha thon thu cha an ming chu engpo ni se mi somli vel kut chuak ani a aziak tamber pahni chu thuthlung hluya mosia le thuthlung thara polate anni Bible bumasa pangate hi mosia ziak anni a heng lekhabu te hi danbu ti a soyan ni chuta zol nei te omin pathian le ami te chungchang ziak tu zol nei masa te adota zol nei vau khan na le hrilok na thukeng tu te an om le a tin chuta thuziak dang te la thu te le fin na bu sam le thufing kan ti mayang chi te a om bok thuthlung hlui kan ti hi dan chungchang te zol nei te le an thuziak te ni in heng hi isuan pathian le kha thu a soi te kha an ni chuti ani chuan thuthlung thar hi Isua hun lai khan zia alani lo ti chu a chiang ta a Isuan he khovela kalsan hnuwa a chanchin zia na bu pali chu aziak om berber te chuan an ziak ta a heng le khabu te hi chanchin thabu Mathaya Marka Luka le Johana tia ko an ni sap tronga gospel ti thumal hi chanchin thra ti na mai ani a heng le khabu pali te hian Isua chanchin te antar lang adota thil ti Christian ko ran masa lo than chhodan le ram azo zel dan chanchin in zia na chu anuwa pola le tir ko dang ten ko ran masa te he na le ka thon an zia chu a oma tina top bera thupuan tir ko Johana ziak a ombok kan soilan to angin Bible ziana hian mi somli velan tela an lo chor chhuwa dan sang sang te po angai nom hle bok zalen na sual tu pol masaber kai shoi tu mosia te Davida beramvul tu ahnuala lo ni ta te Daniela Babylon prime minister te Mathaya chia khon tu le Dr. Luka te sanghaman tu Petera le Pola Farisai ni bok te le midang tam tak an om Chubaka hele khabuziak tu po mai hi makdeu main an ngai dan ain hnerem hlom hle a atamjok te hi kum sangkhat zaruk zeta inkar hlatne ni ma se mitlem te te ero an ma ni in threton an ni ve thung thilmak danglam le tak pakhat chu an thuzia te hi a in mil em ema kum sang ni chuang zet liam hnuwa po in zomna an la nei vek lai tak hi ani Bible te hi azia na mun tur omang han ngai tua chin te ang ziak mi ten an mamuang chi indan fian rial le nuam taka zi om ve ma se atlem hle a thren chu Sinai thalera zia te an ni a thren chu Jerusalema
a then chu Babylon sala Judah te an tan lai a zia ani butlem te hi Rome khua tan in pakhat chunga zia ani a pakhat chu Mediterranean tuipui kam Patmos thlir kar tan in a zia ani bok Bible butam zok hi khosak harsat na le din mun khir tak kar a zia ani a chutianga din mun le zia po mi chi sang sang mun sang sang a om khosak phung hiam ve te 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 le kum zatam takin adai dan te na tho chu an han rem khom chuan khovel zong zonga lekha buro pui ber hriat hlo ber le ngainat ber alo ni ta hi amak khop mai ani le tuna hian Bible thuziak original bukhat tal ala omem ni e a chan na chu hote ai omlo ti mai ani chung document ta chu kum tam tak liam ta khan abo vek to a ma se van nei thak takin man lai hun a original manuscript emo autograph emo ala om lai khan mi then khat chuan apoi mo zia an thachianga an lo ziak chhong ta ani kum zabitam fe aliama an zia chhon zel thina wangin tun thleng hian heng lekha bu ma saber te hi apu memo a thenemo museum le library ro pui tak taka te atam hle abu te chu uluk le film khur taka zia chhon an ni thrina tun hnuwa zirchian le enfia an ni poin ading lo lai hmu tur a om ngai manglo chu chuan abu pum pui om zia po poi pang thlen anei lo ti hmu chua ani tuna chuan mithiam ten a thuziak thafam kim a original ang chia chia nayan du na awangin Bible le khaziak hmu chua zong zong chu do thei taka zirchian an ni ta a kumsang kan zakwa somli pariata khochakram laili Middle East a tuipui thi kan ti mai Dead Sea bula komran puk pakhata Bedouin Beramputen ma sang thuziak hlui tak tak tam tak an mu chuak te an hriat truma an phur zia le lim tur zia chu ingai ruat thiam mayang chumo chuta mithiam ten Isaiah le thuthlung hlui ziak tu dangte le khaziak mu chuat to zong zong te ain kum zatam takin a upa ti an han hriat chua chuan ngai ven a hlo le zuala Krista kumma kum zabit ni na atanga lo om ani rin ni in thil hlui mu chua ro pui berte jinga mi ani tuipui thia le khatel Dead Sea Scrolls anti te hi Bible Hebrai tonga ziak om to zong zong ain kum sang khatin au pazoka chunga wang chuan a hlubi khle thai khat lek chuan zol nei te thuziak masaber chu kum sang khatin min hnai tir ta ani Hebrai lama mithiam berber ten kum tam tak chu ngun taka anjir chian chuan tunlaya kan Bible thuziak le tuipui thi le khajel te chu in an lo na ha om bik lo ti hmu chuani in chung le khaziak thu te chu kan Bible ne na khai khin po in a in ang tlang hle ti hmu chua ani le zel aziak chhong tu te hlei hlei an faklak tak zete ti chuan kum som thum hnuwa kete phinoma hian Silver Scroll an ti thuziak zel chu hmu chua ani le a chung le khazel te chu tuipui thiami te ain kum zali zetin na upa ma se chung le khazel chunga Bible thu chu tunlaya kan Bible tenen alawin ang le zel a omje kan thathiamem tunlaya kan Bible hi aziak tu dik tak takut nu ang chia ala ni reng ti na ani ma se atong bul Hebrai chu zia chhon mai ba ka le lin ani tela lelin ma saber le poimo ber pakhat chu Greek tongin ani hei hi sep chuajin ti ani a abuat sai tu judamit hiam bik te hi somsari chi an ni awangin ai kuptaram Alexandria khua BC kumzabit hi na le kumzabit hum na lain le lin ani sep chuajin chu Greek tong ani awangin Christian ko ran masa atam jok Greek tong mang ko ran chuan an thuthlung hliata nan pomta ani thutlung thar hi Greek tongin koine tia hriat ani a chu tir kaute hun laia mitam takin an tong man tlang lon ber ni in tun hnaya le khalui mu chua tam tak sum don na record le van tlang thuziak tam tak atangin chu adik ti finfia ani bok tir kaute le I suangei po in Aramic tongin thu an soi ani arin om bera ma se ziaka an handa ero chuan chuti hunlaya mi te tong man tlang lon takin Greek tongin antita ani deuber
thutlung hlui bi ka ero chuan thuziak original pakhat ma a om lo thung ma se thutlung thar chu butam taka Christian masa te khan siamin a original zia ani hnu hun rei lo te a chung zinga sangli zanga vel chu khovel mun sang sanga museum le library ate abik taka von that anni thutlung thar bu mu chua zinga hlui ber chu papyrus azia Johanna Chanchin Trabu Oxford University ya mithiam Bernard Grenfellan kum sa khat zakwa somhnia ai gupta rama a mu chua ani a edi za emo a hnu lo ke mo thil nia chu tani he papyrus atang hian Johanna lekhabu hi kum zabi khatna chan vet nulam emo kum zabi hi na tir lam emo azia ani ti kan ria Chanchin Trabudang Mathaya Marka le lukate hi Johanna ain zia masak anni chutiang zelin tuna tirkau tele thutlung thar ziak tu dangte kan thlur zelang papyrus hi ma sang thilani pialama tunlaya kan bible tenen a in an le zelawangin tuna kan thutlung thar bu man chung thu te hian a original a thu om te kha dik takina tar langti rin ngam na chan thatak min peta ani tuna kan mu papyrus them hi bible le khabu zinga pakhat ani a ate nau deu zachuang tam tak thutlung thar buwa abung sang te po von him ani to bok atam jok chu tun haya mu chua anni apiangin amal malin bible scholar te chuan ngun takin an zir chianga an tumber chu greek thuziak diktak ma se original bo to si nena in ang thei ang bera buat sai ani Bible pumpui bi khan enta ila tuna kan Bible anga kan mu thei hlui ber chu enge niang Codex Vaticanus hi Bible akim changa om to zinga upaber ani aming pu chan chu kumsang kan jali somriat pakhata Rome Vatican Library a om to wang ni in tuna po hian ala omreng chumi malama a chanchin ero hriat tur klem hle ma se mithiam te chuan edi kumzabili na chan ve malaman mi ani thuan soi ani le khanga tang khan nang le bible hian enge inzom na anei kan ti chuan athuziak bul pui dikna poimo tak chu i hriat chian thei pha ani British Museum a director lo ni to le bible ko jiak lama mithiam chungchuang famta Sir Frederick Kenyon chuan Christian chuan Bible pumpui hilek chuakin hlau thong le in sum hau lovin pathian thudik kumzabi tam tak chung chuan sang ten lo then om lova an lovin hlan chon to thukeng tu ani ti huai takin a soi thei ani ati lekhabu pakhata mi pakhat chanchin ka chhiara chuan a tlei rol lai le college zomei tura a in buat sai lain kar moi tak showroom a in hung wang mai chu a ot le thrina apa chuan sumanei ti a hriat awangin a o thu po a hril fo mai graduation day alo hnai zela apa chuan chu kar chu a lei sak ngei ringin a ngak hlel hle a topa a graduate ni alo thlen chuan apa chuan a fapa chu a pindana a ko hranga ama ang fapa thatak anei chu a chuan zia le a hmangai zia a hril mol pa chuan moi taka tuam thilpek bom chu a peta a makti deu lungoi vaksi lo chungin chu tlei rol chuan bom chu an honga savun ko ma tuam bible a hming chuan na ngei hi alo oma a thilpek don chuan a ti hril hain a lungoi lo hle a thin rim deuh bok nen okivin deuh takin a pa hna chuan sum heti zat inei chungin bible min pe mo kar ka o ve em lain ti pa in hina tang chuan a chuak taw ta a apa le bible chu angai sak zui lem lo kumtam takaliama chu tlangwal chuan sum don na an lu chil china a hlo thling hle boka in thatak nein chung ko duam tak adin bok ma se apa angai tua chang chuan tuna chuan a upa ve to hle ang ti a hre chuaka college a graduate ni atanga anin hmu to lo awangin apa hmutur chuan kalatum ta ani ma se a in ruwa man mek lai chuan mithi vuina in enkol tu pakhat ne na tangin phone call adong tatlat mai apa chu aboral to thu le athil nei zong chu a hminga ada avek thu aron hril ba ka an in lama ho a thil boy pui ngai ta chingfel turin aron ko ani ber
a fapa chuan apa in a thlen chuan lungai na le in chirna na men lovin a khatta a apa le khapoi mote a highlight chuan apa in college azirzo lompuina na pek bible chu a mu chuak ta a chu bible chu kum tam takkal ta a pek lai ang bokin alo la thar sur mai lung chatak chungin bible chu an kewa a phek an keu thui zel chuan apan uluk taka chang pakhat alo chin chia chu a hmu a mathaya bung sari chang som pakhat thu ani chu tin nangni misual ma in fa ta thil thra pek na chang in hriat chuan in pa vanami chuan adil tu te chu thil thra a pezok em don lovem ni a fapa chuan chung thu a chiar lai chuan bible hnunglama tang chuan kar cha bi aron tlanol meya kar siam tu ming ziana atang chuan college graduation pual ni tura a o kar nei tu kha ani ba ka teka chuan a graduate ni le thuziak lian takin aman pek to ti alo in ziak kandam lai hian voitam pathian atanga chuak ro hlu le mal somna te hi kan chan thin kan be sei ang ani lo wang emo kan zon du lo wang emo ani chok ro hlu tak idua nunna ina pek thei thil thra le moi berber te nei idu ani chuan hele khabua hian zongang che heta hian ro hlu tak le klo tak I hmungei nge yang chu idua inuna chungril thamon na le limna nget tak itong du ani chuan min lo thlir tu le ngai thatu apiang te tan the incredible journey ta chuan a thlon lew a pek du che kan nei imi man le khabu atan he bible hi pek che kan du itan thil pek ani a thlon bek ani aman choi ngai le ti tur engma a om lo chu wangin he I thil pek a thlona I don thei nan he hun hi lo mang tangka yang che Phone or text 0436 333 555 in Australia or 020 422 2042 in New Zealand or 770 800 0266 in the United States or visit our website tij.tv or simply scan the QR code on your screen and we'll send you today's free offer totally free of charge and with no obligation. You can also write to us at the addresses on your screen or email us at info@tij.tv. Don't delay. Call or text us now. Kanpa vanami du tak Bible le achunga ro hlu te awangin lom thu kan soye I thu le achunga finna chanchin thra le chandam na te hi kan ngai tha fawa lalpa nang le I thua te hian kan hun tam jok man kan du'a chu ti hlo thlin ngei kan du bok keini le kan chung te malmin so mangche Isua mingin kan di le amen